I hming min lo hrilh thei ngem? Aw zam zam i. Aizawl restaurant a tui tih ber khawi lai nge ni a? Leh i thiante ina midang te pawn lo pan se i duh ang kha i ha sawi thei ngem? I tui tih na hi chu ka ngal tuk a maw mahse englo Zarkawt traffic point bulah sawn Chai Biscuit Cafe tih an hawng thar a chutah chuan a man a tlawm bawk a a tui bawk ka ti a lo ei ve ngei ula ka ti ni. A nih anmahni menu ah enge tui tih ber? I ka la ei tam vak lo a mahse potato twister kha a tui ka ti. I zawhna dang Mizo zinga hmel tha i tih ber ta nge ni le? Hmeichhia sawi theih tho em? Hmeichhia ah chuan eh ui ha. Keimah a mi hmeichhia chuan keimah ni phawt a mi han han sawi rawh le. Hmeichhia ah chuanin. Teresa Pacha hmeltha ka ti. A van lawm dawn. Mizo zingah Teresa Pacha hmeltha a ti ber a.